Awle tun tumah chuan Kristian hlabu number 11 atanga 20 thleng hi kan han sa leh zawr zawr a ni a dawn a ni. Changin kan han chhu ringawt anga solfa hi khuang nen ang khan a changin keyboard nen te pawh kan sang a. Umm hei hi chu kan sa ringawt ang tian umm kan sahna tur key hi A a ni dawn a ni. Aww. Aw van lal fa chu rawn fak ru, in lawm hla nen chawi mawi ru. Tlan chhuah ngaidam leh chhandam te lawmin a hma i kun ang. Fak ru, fak ru, fak ru, fak ru, fak ru chatuan Lalpa chu. Ti kha nei ta a ni. Umm. Aw van Lalfa, aw van Lalpa chu rawn fak ru, In lawm hla nen chawi mawi ru, Tlan chhuah ngaidam leh chhandam te lawmin a hma i kun ang. Fak ru, fak ru, fak ru, fak ru, fak ru chatuan Lalpa chu. Umm, a thluk hre lo tan ih inzir nana kan han tih zawr zawr a ni. Umm, tikhan number 12 na hi kan sa leh ang, number 12 chu Lal engkim ti thei a chuan tih kha a ni a. Umm, a ki ngai khan kan sa leh mai ang e khan. Lal engkim ti thei ah chuan chatuan in ro a rel dawn, a ropuina leh thu neihna te chu chatuan in a zual zel a. Aw lo kal u la nang ni, hnam tin reng a mi te u, Lalpa kan Pathian hmaah Kan zain i kun ang u, i kun ang u, A ni ama hnenah cho kan engkim te hlan vekin, Khawvel thil te kalsanin kan Lalpa rawng cho i bawl ang u. Umm, mi kha ti kha ni mai. Helaiah hian Khawvel thil te kalsanin tih hi a awl khawp mai a, mahse mi vek a ni. Khawvel thil te kalsanin umm vawikhat sa leh ang. Lal engkim ti thei a chuan chatuanin ro a rel dawn, a ropuina leh thu neihna te chu chatuanin a zual zel a. Aw lo kal u la nang ni, hnam tin reng a mi te u, Lalpa kan Pathian hmaah kan zain i kun ang u, i kun ang u. A ni ama hnenah cho kan engkim te hlan vekin, khawvel thil te kalsanin Kan Lalpa rawng cho i bawl ang u. Umm, a sak dik chiah lo te kan lo neih palh pawhin min lo hrethiam ula, ih lo sak tawh than dan, naupan lai atang lo sak than dan te hi a awm ve a, chu chu han sak sual hi awl ve khawp mai. Umm, tunah number 13 na hi eng nge? Number 13 na hi engkim kan hmuh te hian an fak a che tih kha a ni a, a ki dik tak hi G a ni a, umm engkim kan hmuh te hian sang deuh a, E hian kan sa dawn ni. Do so umm vuak ruk a ni a, khat hnih thum li nga ruk a ni a. Tah hian kan thlep dawn ni bar puia leh bar te ah chauh hian kan vuang. Engkim kan hmu te hian an fak a che, i ruruah zawng zawng pawh an zawm zel e, va awm mawi nei ten fak che an ning lo, hlim takin hla an sa fo. Keinin, keinin, Keinin kan aw te hian fak kan duh bawk, nangman, nangman, chu tiin min fak tir zawk tih kha a ni ta a ni. Umm. Vawikhat sa leh ang. Engkim kan hmu te hian an fak a che, i thu ruat zawng zawng pawh an zawm zel e, va awm mawi nei ten fak che an ning lo, hlim takin hla an sa fo. Keinin, keinin, Keinin kan aw te hian fak kan duh bawk, nangman, nangman, chu tiin min fak tir zawk. Umm, hetiang hi a hming repetitum a ni a, a thu hi sak nawn tur tihna a ni. Keinin, keinin, keinin tiang khan. Umm hetah pawh a ni leh tho a. Umm tikhan i duh tawk leh phawt mai ang. A dawt leh hi ih number 14 na hi chu umm Hallelujah aw Hallelujah Amen lengkhawm hla a ni a. Umm a part kim pawh a inziak lo a a er chauh a inziak a ni. Hallelujah, oh Hallelujah, Amen. Kalvaria hmangaihna thisen zara, Trana ram leh lungngaihna zan thim hi, Hlimna van pial ral khian a rawn e. Lawmna chu lovang, Hallelujah, Hallelujah, Fakin awm a zel rawh se ram no chu a hmangaihna in lungngaih a hneh. Umm. Khatiang deuh kha a ni. Hmun hrang hrangah kan sak dan chu inang chiah a awm lo ve. A then chuan Hallelujah aw Hallelujah Amen an ti ta. Umm. Hallelujah aw Hallelujah Amen Kalvaria hmangaihna thisen zara Trana ram leh lungngaihna zan thim hi Hlimna van pial ral khian a rawn e. Lawmna chu lovang Hallelujah, Hallelujah, Fakin awm zel rawh se ram no chu a hmangaihna in lungngaih a hneh. Umm number 15 na hi enge aw number 15 na hi eh Pathian mite u a thu puang rawh u tih kha a ni. Umm khami ki tho kha a ni sa leh mai ang umm. Chaw do do Pathian mite u, a thu puang rawh u, a hming mak tak chu ram tin a hril ru. Thil zawng zawng ngam tu leh khawvel Chhandamtu a ni. Ram zawng zawng lal ber leh khawvel awptu. tu chu. Umm, a la thluk hi dangdai ve khawp mai. Charles Wesley a phuah a nia. Umm, vawikhat sa leh ang. Pathian mite u, a thu puang rawh u, a hming mak tak chu ram tin a hrilru. Thil zawng zawng ngamtu leh chhandamtu a ni. Ram zawng zawng lal ber leh khawvel awptu chu. Umm. Tikhan a hriat theih mai awm e. Number 16 na chu kan hriat lar tak mai a ni. Umm. A ki dik tak e nia. Aw Pathian ang a ni lo. G hian i sang. Do, so, do. Aw Pathian ang Lalberini kan rilru min en thin, engkim kan ruat hi nangmahin i hmu reng thin a ni. Umm hei chu kan hre lar viau a, umm a tikhan i duh tawk mai ang. 70 na hi eng nge aw? Umm kan Pathian kulhpui nghet a ni. Kan Pathian kulhpui nghet a ni. Tikhan nia. Umm. A ki dik tak hi D a ni a, C hian sang aw a va la sang ve umm hei hi D a la ni. Kan Pathian kulpui nghet a ni. Chuan i sa mai ang. Kan Pathian kulpui nghet a ni, himna hmunpui che thei lo. Sualna tui lian fawn vel mahse, A nghing lovang kan himna. Setana ral lian chuan fing tak leh thiam takin vervekna ral thuam nen min tichhiat a tum reng. Lei an hneh thei an awm lo. Umm. Ka tih kha a ni ta a ni. Chuan a dawt leh hi umm Aw Lal Pathian i kut chhuak thil siam tinreng tih kha a ni a. Umm. Tuna hma kan sakna kha kha E a ni. Umm. Hei hi Mizo chuan Aw Lal Pathian han tih deuh hup hup kha kan chak thin a. Mahse Kristian hla bua awm dan hi chuan umm. Aw Lal Pathian, i kut chhuak thil siam tin reng, Dawn changin mak tiin ka lo khat thin. Zantiang si ar zozai leh chung khawpui ri i thil ti thei boruak zava lang nen. Chutin fak che thlain a nuam Lalpa. Aw ropui ber, aw ropui ber, do do ti re, aw ro do re, aw ropui ber, chutin fak che thlain a nuam Lalpa, do do ti re, do re. Do ti la so fa mi re do re aw ropui ber tih kha a ni. Helai hi a har khawp mai do sang atangin re laiah hian a lut ta. Umm. Chutin fak che thlain a nuam Lalpa aw ropui ber aw ropui ber Chutin fak che thlain a nuam Lalpa, aw ropui ber, aw ropui ber. Tih kha a ni ta a ni. Umm. Kan kan han ti zawr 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 a ni e. A thluk hriat nan kha kha kan lo ngaithla nawn zel mai dawn nia. Sawmpakuana hi eng hla nge? Umm. Kan pa van ropui a mi minor hla a nia la is i la is i. La is i a ni daih mai a. Sang khawp mai. Umm. Niam ang la is e aw aw do is G do a ki dik tak chu do la ti kha ania. Khi dik tak hi G a ni a, E hian ti ta ila, D in ti ta ila, Do la a solfa in sa phawt ang hei chu a hre lo deuh te kan awm takin La la ti do re mi do ti la do ti la zi la ti do ti la la ti do re mi do ti la ti do re mi re do ti la La so la ti do mi re do do ti do re mi so fi mi la la so mi do re mi la la ti do re mi do ti la Ti kha ni ta a ni. Kan pa van ropui a mi hming zawm se kan ti. Kan pa van ropui a mi i hming zawm se kan ti. I ram thianghlim lo thleng se. Kan ei tur min pe ang che, Vana i duh zawng ti ang, Lei chunga min ti sela, Ram ti theihna ro. La la so mi do re mi Ram ti theihna ropui nen. Amen. Ti kha ni ta ni. Hmm. Minor hla kan sak ngai vak loh a ni a. Tawp berah number sawmhnihna hei hi chu kan sak lar tak mai a ni a. Hmm. Hmanlai Faro bawihte khan tih kha lengkhawm lengkhawm hla a ni. Hmm. Hmanlai Faro, hmanlai Faro a bawihte kha Pathianin a hruai chhuah a. A thil tih theih chia entirna tuipui luanga chawlh Umm. A bass lam pawh thum lovin a split lo khan kan han sa ta a ni. Phone ah hian a fiah duh vak lo avangin. Aw khati zawng khan number 11 atanga sawmhnihna chu a ni. Number pakhat atanga sawmna kha kan dah tawh a. Khan remchangah dah chhoh zel kan tum dawn ni. Umm. I duh tawk phawt mai ang.